pasal tha lian puya bung kwana riana po pasal tha ti in aning po chalviu ma sela chung salom laka chuan engma reng alo ni lo atlan chak ber atangin athen po atheng laman kher mai moldung kar che khan mi zathum an kapluma in pomchila mi nga moza an thito a tin tumpang sialin mi nga mozat atilum boka sang chuma hote chu an tlem ta hle maya mani kho a theu ho pheisela chuan an tlem le zual nge yang le sang chuma hote chu an lo tlan dar na samhan le mai kol alo eng tran to bok nen lian puya chuan ama a tlan ri khut lampan chuan aduk zur maya lian puya hnunga thangte le sai moya le sena baka tlangwal thanem takten anron zui boka mundanga tlangwal tam takin anrem chan danang selin an zui hlom boka lian puya chu tlan chak boka a phathoi mai chutia lian puya aron lang thu chu ama chau alo lalana wang chuan hupur lo tak chuan an lo ding thapa mi zavel don lai an yang lian puya la thinrima che ani boka achembilik phein mel malam chu awa bo chil tarap maile mel malam la in pakhat chau chu an lo hlau bik lo an lo bor lata ma se an hlau lo ango chu alo ni lo na samai an nai masa piang mai chu thisen chik tuar chung chuan an tluta phuk maya lian puya po an tam tham deuh bok nen a ha ve ta kher mai mi som ni chuang lai an thal le tareng mai le chutia an lo bor lui lai chuan thang te po in nang chingin an han in sam le tak mai chu thang te chuan akujung chal pali chu atikang chhole fa to an autor pa boka chu fele lian puya sai moi le sena chuan an ron thlop ngal chata chuta le thangte chuan ramle nam chan nan o ti in an lo zir to thin ang khan han bir kol zet chong mi za telek lek reivir avani lo em an thian dang ten an lo thumol mol bok nen mi som ni po ting mang lo chu thi aya ti in an tlan dar le ta ma se tu ma chuatum lo lian puya chu adok chuak le ta thangte ta thian thum po in an ron vele ngal fat boka mi paruk chu an chuata tho mai lian puya chuan zel chu ladu cheu maya ma se thangte chuan lo le te ro ti in ral pui ron pier tham anam to lo bok nen ilet san zo kang ti in a fapa chu min thei ta rama an let chuan an khotlangwal ho po an lo let le de upek to a man an lo nei nual hloma an lo por vek to nge a tuibur muam da an thut nu chuan an hnung beratan mi somthum vel zet tur hian mi pakua lai mai chu puar chungin an ron chhom pheya an zinga chuan an hroi tupa berle pasal tha rilena po atel ve nge a an mi man te chu thu zofia na te nein riang klei talpa ro chwale rang chuma bok ani ti an hriat chuan rang chuma khwa chu jingphil vektora kalngal mai chu an du rum hloma thangte chuan eng poni se kan chan chinte mi puin an thechak ema kan ho photanga hetianga kan laka bang lova minti chia du tu tele diklo taka rorel thin te ma dikna chuan dal hun alanei emang chu abo angai hun nga angai hun boka chuwang chuan voina chuan kan ngak ret turani a han ti chuan tlangwal ho chuan ngai sang ti hriat takin an ota sapa chutia roshan a tak lawa chuan an khua sam thanglama hotur chuan anin bol saita an mi man te po hon thlen nge tum chuan anin chom ho ta nak
naka sam thang khua an lu chuan puya noya long mokin lalpa le khon bol te poin an long mok thapa raldo ne na hla nen an chamzo chuan kot chu atang chuan an mi man te len chuan an in chom hota lal in an thlen chuan lal tuala chuan an mi man te chu an han phor bet hloma an chanchin thechak mi pui ho hriata chuan an in beidan te chu an ngui pui pu sena chuan thiam tak mai chuan a han soita moldung pahnih in kar konga an lo lambun dan te le a hnuwa an tlan chiat dan te mak tak maya tumpang chal pahnih in a pui dan te chu thiam tak mai chuan a han soya he in do na a lo chan chan ber po riang tleilal pa le sang chuma ani thu te sang chuma unaw te khua khokwa lain an pui dan te chu a han soya adu tok a soi hnu chuan mi pui chu an audur turmaya chuta lalpa loading chuak ve ngalin raldo ne na ni hi omni kan khamang nakto ka tu ma ram chuak lovin raldo ne na kan lomang chumi ta na chuan ka se chal ka tho e a han ti chuan mi pui chu an audur turmai chuta upamin loading chuakin ka vok pasut ngakin lalpa ka dove aron ti vele a ayana sa jok ki mi pui po an le hul to mai lalpa chuan soizom le in naktu ka kan mi man te po an chung thu kan relang zanin chu ha chol na hunatan in mang theu don nia ti in an trin ta a mi pui po in lampana ho an tum lai chuan an mi man zinga mi rilian chuan sam thang khua hian mi pa inom na nge porbe chau hiam ni in ngam tok a han tia mi pui ho tum to po chu an lo hoile thapa thang te thian ho le lian puya lal in chung lu to po le ka puya chuan aron lor ngal sok mai thang te chuan in moi soi kha phuar ini emo nilo emo iril ru chu ngai reng thil thalo po ti se hau lo inia hetiang mi hi chu se enroll chenin an chau pe kang che chu alo tilet sak maya se enroll no pang chena an chau ni chu riliana thin arim kher mai be se nei takin se enroll min chau chu ron tir ta che u ti in se en no pang an ron tir tak tak te po be se abo to chuan alo be se ru anima na le chuta lian pui chuan apa ta thian ho chu a han en kola senala pek chuan lian pui che hi apa chevel ain munom ati zuala o alo porang kher mai thangte po anui ve top mai ni thangte chuan afapa chu ama chem nge chu han pe a voi khat nan chem thil the thei a mang ve don ta lian pui chuan engma la hrave hek lo le apa chem pek chu humin lei ka pui tang chuan a zuang thachaka zolbo kailo be om tok vel in yangem antive saka senala chu tongkam chu alom fal ema kut beng mevin alo awa sena vek chuan riliana bula tlangwal chu zukovin apurna kha hanzai cha sakro le alo tileng lenga tlangwal chuan riliana purna chu a hanzai cha sak shroi maya achem ken lai chu riliana ma a chuan the thlain kha zolbuk kailo chu wabeita che an lo ti ve kher nen riliana thin rim chuan chu tlangwal chem the thlak chu char thuain chem keng to lo tlangwal chu sa thum chuan tlangwal lam chu apan ta dai mai le tlangwal la a chem ken ber alo the thla to si law me lo chuan alo ngak ve top maya lian pui chuan chutia a chet dai le riam po nei lo apan ta dai chu lian pui chu thalka ang soka chakin tlangwal lama chuan a dok chok ngal soka abika khuanu duan ti taka rilianan tlangwal omna athen ma chuan rilianan hung sang a chuan awatlo pop maya
riliana po atlubuk khup chiang hle mai riliana ron hoi chok le chuan chu no pang no nguak mai thiam po anei lawang ti tur abula lo ding reng chuai ena ma se a in reingam tlat lo mi puite mak ti tur chuan amita chuan sar alo zam kal maya thoro hriam nei lo bengam tok vel pasal tha em ni ini thola minan ma chon ta che ngaidam mai po ka hnial lo lai chia iche du dan hian ngaidam reng i phulo ve anti ve khol maya riliana chu lo tho chuak tuin za awanga khokral dai thaini se khurhal dai tong le nopang nang nopangin kazile mintive khang lang ani mo ti pa chuan lian puya chu anghong chu choksak mok tum chuan aba bo pheng hala englai ma in thada ngai lo lian puya chuan riana chem ve chu alo en regin chem man tir ang mai chuan riliana chem lo vai chu alo sat le thoi maya riliana chem chu abung muk mai chumi vai tlang chuan riliana dar wai nuang chuan han sat re maya mi pui mak ti chu aw mai na chang hria po anam lo senale lalpa ero an loma wanga kut pengin lian pui lama an tlan thlangala an pahnih chuan an zuk po chuk chuka chutia lalpa ache chhuata ka chuan makti takin mipui chu an auta dur tur mai chumini tang chuan lian pui hming chu khotina athang ta mi te chuan an ngai sang hle maya apa tang rengin a omani an ti feka an soi mai ngai me lo chu a mel thatna chuani khwal lazin chuak lovin nula hovin lamolo ma sela nula ho chuan suang tua zuin azuna chuan a mel muhau lovin khotin nula chu an uai chu ani tan der to mai le mam pui chuan sena chu vachumin katiang khan ka fapa khan tu ma chan turin tir to ngai su anti deuh hlakka senala alo duai bik lo kanau te chuam hian lo le ti thailo anei hleinem han ti zui sata chutianga lian pui te in sual zo chuan mi pui po atuka hlim taka hun mang tur chuan an trin taloma senale sai moi po lalina chuan choi ve ngalin an hlim dar dar hle maya an choi lai chuan lian pui a chuan he kapa kan sa ti chuak phong maya thangte poin an boi luat awangin engma alo se to lova alo mang hilve der mai lo ni a lalpa chuan choi khamila tlangwal kan tir don nia han ti chuan saimoi chuan angai hleinem hei ke mani kan amalom kan zuk lamai donalom ati ta ka chuan chote an ei fatin an pali chuan sala chuan an zukal ta a tlangwal nei velo mei thai te chu an sahon te chu sem kwalin an khochunga mei thai zong song chu an sem chuak veka an ma ni berpo in eitur an changlo hial ani chutiang anga thangte te pa fa che dan chuan khochung chu alu an hle maya za po an za pha in thangte adam ve chung chuan sam thang khwa chu avul bel zel tonani lian pui dam chung chuan sam thang khwa chu an thla among reng don bokani sang chu male ache koite po in anau kalta te chu riang tlei khwa longak thapin an zuk che dan tur tele sam thang khwa an hal dan tur ta chu soi khomin an lo hlim hle maya lalpanu mel tha po bor pui lalfa pa chuan alo hau nget mak to mai chutiang anga be seina nena lim taka anom lai chuan sam thang wal rol lawa tlan sia thleng ma sa te chuan riang klei khochung an dap but ve meka enting tak om lamang imo thangte te hlawa tlan sia ten riang klei lal in an thlen chuan riang klei lal pa le sang chuma chu an lung a oi ve thei tlat lo ti thei nei mang silovin hun kaldeu se tharum te lova phobalak dan te po a om mai tur angain
lungkim lo tak chung chuan mani kholama theuh chuan an ho ta hloma bung som na samthang chu raldo nena lomin apuya noi atara zorin omni khamin lalmola chuan an vei so maya atuate po chu an hlimin an nui sang vek mai tlangwal hoklak le tleirol hoklak reng omlovin nundan moi chu asan pa a zirtir chop awanga zom mai nilovin an nuna chuan abet tlat zoka an mizo ni na chuan akeng tel tlatani lom ngai na hi chomnung zel ang o tia tongka chawa soilovin an nuna an lan chuatira chu chuan midang te tan malsomna a thlena ke tilovin nangma zokin le an lo ti theya chunun zonun zemoi tak mai par chuak chuan ramle nam inlung rolna a thlena khonuam tia soi kho inlung rol tia soi an lo ni ta ani kho omle mi te poin a kho a chen be chakin an pem ri rengani an hlimin an lom bok aniang an mi man te po por elewa bule sa an sai por nu chuan samthang kholam hoya siam lek to lo tura intiam tirin an mani kholam thewa an hon tir ta a an mi man te po in lom thu seive molin hun le ni kal zela samthang kho chu athang hle maya pem lu thi an om reng maya lalpa afelin athlok bur ber thangte thatna le khongai nang anate tlom ngai nate chu chuan lalpa po ni in samthang kho chu thangte wanga pem po anom de urenga aming an sakchan khotin thangtura akal kong chu azo mek ani chuti lai chuan afa panina lian sang po in athiamang tokin ama ati ve tan meka lian puya po tlangwal tia chhal thei anita a naupangte ni si a ache dan puitling em ni si kha nule pa mit mo chuan puitlin lo har aniange tlangwalangin an la cher thei ngai lo khani tuna chuan lapa upaloma sela tlangwal tia cher thei anita a thangte tanu pa chuan panu an nei le chu an lom ema apu po alom hleya atanga lian puya po in aramwa nuam ati theite reng nen anaw a chuan ina atap ni lengve sakzak thrina aloma alimpui viau rolin eng har satnange an chunga an panu hian a thlendon hrephau lovin thangte tenu pa chuan lian puite unaw inom chu lim takin an lo thira heti hun la hian suk tele phoi ho in fin khom chu an sang hle maya an khorun tereng reng chu an nei zong song lak sakin khothen khat pe chu an khua an hal saka lusei kholal tam tak an ral khel meka an shroi tu ber lalte ai po a thunei zok le an hlau zok pasal tha vung tonala alianin a chak em main huain apui aniange anti thin lusei tlangwal pian thale lian te po akauki andak patrok loma chutiang anga palian le chak hruai tu hoisen anei wang chuan an ma eng po omse dang thei anom hian an ring lo hial ani tu khat chu mi khol pathum ngot mai chu samthang a lokalin lalina chuan lu an ron dira lu an phal saknu chuan an ron luta ron tlang khol te lo ni in an khua in boina an to fo awanga thangte puina dil tura local an ni a lalpa chuan han thu ha dam photula in chhol te hal to ang ti in a thlathum zu chu lo chup saka an ha zol puya re nu chuan ron tlang upa chuan an har sana to chu han soita a thlathum lai liam to kan pasal tha chewanaw chu thingphur chu alo hol owangin kan songa kan mu meu chuan atak sa te chu alo som mai
mu hreom khopin kan zuk mu a chumi hnu kara chuan veng tlangwal thingtuai pu chu ama a ruang kan hmun ang chuan taksa chu alo dar le noi maya chu tiang ang chuan kar tin deuh thaw chuan kan khonora tlangwal te chu thidan pa ngai po ni lo chuan an thita zia maya kan pasal tha homin kan han chang ve bok thina ma se chan chuatik kan nei theilo ani a han tia a soizom zela kan pasal tha chewange po chu aramkal a ho thei ta heklo tu ma han chian ngam kanom talova tom le za po don lovin pasal tha thangte ipun mai tiang utiin kan rel ta chuwang chuan in khuaron kalin in puina be sein kan ron tulut roi ani hi kan har satamin sut kian sak thei chuan loman po in duang sat kan pe mai tura chu kanin ngai han ti zom sata lalpa chuan o han thian khara mam pui chulo ip choi thunga lalpa chuan chu zong ama thangte thu ni sela keinin kalro kalsu kan ti thei ani la ve ama hi han ron ve phot ula mole a han tia ron tlang khol ho chuan thangte chu angai dan ten han zota ni e eng poni se zaina thutuk na han siam rum po thilar sa ani lo nangin chungkwa kan lo in ron ve anga naktuk zinga thutluk na insil kan tum don nia a han ti chuan ron tlang khol te ho po chuan ni e an lo ti clear zana chuan lian puya chuan apo bula chuan ka kalve don alo ti ve chara apa dil ngam silavin apo chu alo dil ve ngar mai zan alo re nu chuan hriat lo kara an lo mu hil ve ta zing alo ni chuan ron tlang khol te chu lalina lo kal le in chanchin an ron ngai changa thangte po chuan pui an ngai na hria in ron tlang khol te hena chuan akal thei don thule akal tur tu ma hril lo turin tin lo han homa sa ula in hot tu ka karon kalve ang han ti chuan ron tlang khol ho chu an lom hle maya lom thu soimol pa in upa chuan hei kan thu hriat te hi kan lalpa puin a rechak to ang jing choi kham hian kan lo howang phanga kan lalte kan lo han hrilange tin lom thu te a soimol mola ron tlang upa te an hotuk le zinga chuan thangte chu in siamol mola lian puya be seilo tevin thangte chuan lian pui in siam ro le han ti thut maya lian puya po aham hai hle nge a akal ve chak boka reilo te a in siam zo thuain in chunga chuan a veiton sek maya mam pui chuan lian puya em hi chu o alo ti ve hlak na a fapa hi aruk tak chuan a chuang ema ril thiang lim tak har saratok te entik lai mai po a anun na in tor don ma sela tran pui a in pe at reng mai te chu apa apok fu hle hian a hria ni tin hian apasal fanaw te chu amangai zual ani ber mai thangte in pe hnu chuan ron tlang pantur chuan an pa fa chuan an suak ta a konga po mong chang em lo chuan an pa fa chuan khoshana dan turte mi zinga dan turte le mi khwala dan turte in thil pa zelin an kal zela kar konga zanni an ri hnu chuan ron thlang khwa po apum chuan mulo ma sela veng mor in te chu an mu phak to lian puya po apur to hle mai ajin chu voi khatna ani wang po in nuam hi ti ema a chaw velo emani ti tur chuan a tha po angai pat reng mai an nu rei faklawa an kal le nu chuan ron tlang khwa chu an luta a an lo soilok to angin thimhmula tu ma mulawa chuan khochung chu an luta khomora in masabera chuan thlente an han dila in chunga tang chuan nu pakhat lo tongin lo thleng ra u keini ina in thlendu photte chuan local ra u ma se chome tuile
thaero kan hlui the hau lawang cheu a angin eve pawaniang su ti in alo chhona chu vele lom takin in chunga chuan anin zuilu ta mei thai in ti taka a in po atlabal ve to hle mai thangte chuan arilu te chuan siam that chak vek tur chuan a in tiam mola an thlenin nu chuan khoya kaltur nge an ni a tu te nge an ni ti te han sota engemaw thula inje patula a hriat awang chuan kholpang zin mai an ni thule ruan tlang hi khonduam tak an ti awangin kan han chol hleka heta tlem cham kan du deuh lawmole a han ti a chunu chuan ni e kan khaw hi chu khonduam ve tak zong ani ngei mai ma se tun hnai lok atang khan thi pa ngai pawh ni lova tual thi kanam ta sewa tuna chuan kan ral ti hri khop mai tu ma amala kalngam pawh kan am lo chu ani dek mai alo ti ve a thangte chuan thil dang hriat bel turte a awm takin ti in a zawt zui sela aduang chhana a hmuta in ngain lalin lama kaltur chuan a chhuaka lian puero a thlenin nu lo pui thunga thangtian lal in a han thlen chuan an lo lawm hle maya thutna te lo ko mu in an thu fel te a an nu rei fak lova chuan upa pakhat chuan eng tiangin nge ma kan la kang le o ikota kanin ngat top maya keini le in ti thei kan nei si lo eng tiang nge ma min lak sak don le a han tia thangte chuan atla chopin alo ti thlum tuta chuta amaya thutak zok chuan mithiau te chu a han sota pasal tha chewa lain avek ani ti a hriat chuan a ril ru boi ta hle mai ruan tlang kho ho chuan van duaya an ngai mai kha ani a ma se thilin thupril tak mai a ngei rin lian tak mai chu ani ngala ma se engma soi chuana chi ni lo khon bol lamte po an ni ve thei ti hria in an van duai vi o atiliam thuak maya mithiau thi hun te chu a han sot le a tuma chuan a thi hun tak hrianam lo an rin dan chuan chawhmalam veka thiani mel ti bak soi thei an nei hek lo le engwanga pasal tha chhewate thla le chung khatlir mai chu thinge an ya an chhuah hun le an ram kal hun ti hrechiang tu thil ti ani nge yang ti a hriat awang chuan miti chung te chu aruka biak chu atum ta a chutiang tur chuan tlangwal fel le rin om amamo ta hle mai khochunga mi thil ti ani takin ti in khomi pui te hmu laia chet lak arem lowa zan thim hnua zel chet angai wang chuan hun po adu rei viau mai zan khatna chu boruak tharlam le engma thom omlo chuan an hmang zo ve ta a atuk zana chuan vanei siamin pasal tha chewanau zolbuk riak lu tur nen in kom fu in engamo an soi duna pasal tha chewanau ngai dan le angai dan chu alo in zul hle maya ama pui tu turatan le he thil chingfel tun tur chuan chu zan chu thuan thlung ta pasal tha chewanau ka tanga a hriat chong song te chu aril ru chuan arem khom mola tu thil ti nge niang o ti bak ma sona te fak ala nei thei lova chewata then maya chuan khon bol upa umin khon bol ho zinga po lalina kal khomin cho ei turin an holoma cho ei kham chuan an in lama an ha chol vel hloma chon hera lalina an kal khom le chau thin ti te are thar le a chutiang ani chuan khon bol te po an ni ve thei tlat mai ma se tu thil ti nge ti ero soi al har sa hle mai thangte chu chewanau nen chuan zan lama chuan anin zui chut maya zan khat chu lalina chuan an pahnih chuan an han leng nge a thudang fak le ma sona tak phei chu om hlei thei ri lova ma se thangte be sei per chu pasal tha chewate chi le kong an tum deuh bi ka fanga len pui ani renga atuk lama chuan an ti dan thlakin khochunga po langsar theyang pera omchu atuka chuan an ril ruk ta a hma zana lalina anan lang to boka
atuk zing ani chuan khua chu chevanau nen chuan fangin mithi chung te chu an tlo kuala mi then khat chuan tunge ni an threlem lova mi then khat chuan chewa chung te ani an ringa chumini chu len kual nan ti in khomi pui ho po chuan mi khual an ti an lo hrehlom ta a chu thangte du dan ani zok aruka thil ti ahrasat em awang chuan chutianga mala chu ni reng ani chumi zan chu chhewate na chuan an pa fa in an lenga chumi zan chu len pon leng rei khop mai leng hon ara khwan nu te a chuan an ho ve ta atuk chu boruak ngai changin an le a ni lenga ramte kalin thangte chuan roman thazok te takin ti in munrem chang te zokin pasal tha chewa thina mun te han pangkwala nu omang te an han zonga ma se nu tam to em awang chuan lo chui chu thil ol ai ani lo ti ria in rom han na thazok an momo ta ni chumi tuk le a chuan thangte rom han na ang chuan chewanau chu toktara atanga thangte te pa fa in an lo chang thum dor ani chuta a hlo tin lo chuan ti dan dang a chui zui an tum ta a suk tele poi in tin khom na po lo sei khwa chu amatiama aron la in mitam tak ral tlanin mitam takin khodang belin chungkwa anin thendara mangai tenin thena thina in an chunga thla azara luseiram chu suk te hovin an lu ngal zel box sinen luseil te po an thin arim hle mai chutianga an ram ron chuwa lusei khotam takti chiatani chu an the thiam lo hle maya samthang khu apo mi khwal an kur tu brang mai ma se lalpa chuan thangte te lo ho ma chuan thutluk na momal ala siam theiri lova thangte te pa fa chu lalina tang chuan an beidon thu sein ho turanga chuakin an mun hual lok lam chu panin nimpikara chuan an bir khiafa chewanau chevel chuan thil renga chewanau chuan thing putur chu asat mol maya chanu her thleng po engma thil thleng a tak lowa chuan chewanau po chu thingpu chuan ho vele ta chewanau honu chuan thangte te pa fa chuan khwa an ngak thim te a zana chuan khwa chu an luta atuk le lama chuan amania an rem ro tam huna bok chuan jing wa triana chuakin an birule kara chewanau po thingtoi putura satan le der to in nakina chuan chewanau pan chuan mi pahni pona in khulun mai chu an lokala lian pui chu kal chu mai han tuma apa chuan ngak photo enge thleng ilo entiang ati wang chuan ngak taria chewanau point chumi te chu lo mu ve thuain ma se chumi te thil ham chu angonga burfa wa chuan ataksa chu ati zoi tlat mai chile tur amlo chuan atlu zoi tareng maya chu vele an chem chu phorin chewanau lam chuan pan pheya chu vele thangte te pa fa chu ron chuakin in thil ti tum kha to pro pen khat po in pen len i chuan in din hmuna khan in thlok bur kha kakap darang tiri chuan an thil ti tum chu a thul tir chiang hle mai chumi te chu ron hoile tin silaya lotin ko reng an mu chuan zam hau lo chuan lo in rol lo me ro chuti lo chuan in ta na thalo nge tuna khan ina ho ro ani lo chuan intika main ho to lawang ti in pakhat jok chuan ron ti a thangte chuan chetum lek suang cheu ka soinon leang che thotuma ke pen khat po ingam chuan han pen le teu atlet ves sak mai chumi te po chuan thangte te mel an mu chuan minamai an ni lo ti chu an tha thiam te me mai le an din munin zirmol heklo thangte chuan anung chunga manan ngai ti hria in lian pui hnena chuan anung chungein ma se an thil ken soi film khurdonia ati sa chewanau tha tum to po chuan an puan in khu chu ra thla in pakhat jok chuan puan alak thlak pa chuan
athilham chua chu ron ham pheng hal sota lian pui chuan lo muina pa chu alama chuan a potor maya an tu thela chutian boilai tak chuan chem chu phorin thangte te pa fa chu an ron bo chil ngala lian puian apa po do na wanga lo in ring man to hek lo le ma se apa ero eng ding huna po ding sela aka che boi ve ngai lo ni tlat lian pui chu ama sondor pa chuan adara watlo fak maya anhim sham ani e thangte te pa fa anin siam rem chuan an tual tha tum tu te po an lo ding dun le ran to a pakhat chuan anin khal fala thangte chuan chempo phorve du lovin ading teumaya apa tu soi reng tu lian pui po in anung chunga man ngai adu wang chuan a chem chu iptea khung le zal salin chung thil a mu chuan an thin rim em maya khokhat pasal tha ve ani bok nen that nga lo ang hetianga min ti boy tu te hi chu da that mak mai tur ti pa in chem vilik chung chuan an ron bo dun ta lian pui chuan nal fashanin angong zona atum pui pa chem ron dok suak chu lokun 7 alo buma ada chhol erwal chuan aron satu khabea tak chuan adom chho sia mai chupa chu adak or maya apai ngal chon mai chupa in siam rem le ma chuan atuan ran na mang chuan athin huna tak mai chuan an nek le zak maya chupa chu mit sul maya alu hai tluk mai hlau chu apai phei wan mai lian pui chuan chupa tlu se lutuk in vai vel chu van hai phei zok pa chuan abek dinglama chuan an nek le zat maya voi khat mai ni lovin voi li lai an nek zot sut nu chuan alu hai chu har tiam kur chuan atuta tual maya thangte puin atum pui pa chu lo rek bet be meka thangte chuan lian pui han phuaro le ati chuan apare lai chu awa phuar mola nget taka apor nu chuan an nek thluk pa che thei to lo chu awa phuar vele a an phuar fel nu chuan thangte chuan khuwa han tlan la lalina kan chanchin ham thil ro le dina tir ngala lian pui po man mo tak chuan ron tlang kholam pan chuan atlanta wang fanga ole tun tumatan chuan kha zong kha nile ta phot sela lian puya milo hlut sak tu zong song te in zavain sibai kabuk non le vek che uni